weekend ani a Sheldon chuan an chung ko text abuai pui le tur chu a hlim vur hle cho an eilain anu hne na chuan an chung ko sum man dan a endik na lama an cho me leina man chu tlamasa aya 12% laia asan thu soin chu engwange ni azota chu vele apa chuan mi moi ti chanin dokan le lama son afria choron ei chin a thumia walom alotia chuta mi moi po chuan lo chang le tin dokan le lama son mi pathum ta na e thu ve thawalom alo ti let ve bok Mary chuan Sunday ya biak ina ken khomatan ale kep thin wanga ni thuwa soi chuan Sheldon a chuan ale khabute a chuan a ziak lut ngala cho me zorna dor le biak in thlen nana petrol ngai za thlengin a ziak tel thlap bok anu dewa Sheldon a chu apa hne na kalin benglam chung changa zona anei thuwa soya apoi se vel a enfel na lama kim lawa om thuwa soi apa chuan engma ani lo lungai du su ti in alo chang maya Sheldon a chuan ma se lungai hi nuam ka ti alom ti in dollar za thuma kim lo thuwa soi le a chuta apa chuan ole ani chuan thil enge modik lawa om pala ngai mayang ati po chuan Sheldon a chuan adu ta tlat lova kanu ka vazot mayange ati ta ka chuan George a chuan ka hre chuak le thu ti in poisa chu a thian tu emu apek thuwa soya Sheldon an tunge nia engwanga pe nge ani azot le sham apa chuan tunge tielam chu apoi mo lo thu le charity angdewani thu asoi le topa Sheldon an chu tianga zia le atum ta ka chuan apa chuan chumi chungchang chu an pahni in kara thuruk anga vong tlat turin angen Sheldon a chuan thuruk a zep theilo ro pui mai sia anu laka thuruk zep ngat phei chu har sa ati in tong chua atum lo lutuk na lama a om dan zong chu adang lam veka zan mudona anu in a mangai thu a shil po chuan keipo in ka mangai che a chan chu kanu in tlatani ti in zalo deuh hian anui luya anu chuan om dan chu makati angreng hle ani rinhlel oma a om lo nan anu chu biang tam lo sha madua thil eila ya tong chu thil moi lo alo ni bok nen anu in abiak dona piangin ei tur te chu aka khat chunin a muam zel ringot maya tu khat po George chuan remote battery thlaka tuma Mary in drawer en tura ashil angin ava hong chu Sheldon a biru hi ava mu George chuan engei ti atia Sheldon chuan ithuru ka zepani hi aloti chumi nu chuan George chu mi moi ina avakala Sheldon a hian a zebrei the karing to lo ti in thudik soi maya du thuwa shila ma se mi moi chuan isoyani chuan picnic nia ithil ti khaka soyang ati tlat boxi Sheldon a chu hotel a ria bo maya du to a ma se ria man alo to ema wangin a thulle ti chuan tema hne na zankhat an ina ria adil ta ringota tema po in tha alo ti in anu alo dil photur thuwa shil ti chuan atu ka temate in a riak turin apa in a thla a konga chuan apa in a phur le phur lo te chu azo chena Sheldon a chuan a phur lo thu le a thuruk zep nan chawati ani thu in a changa apa fiam thu tho vel po chuan anuya ti zalo khop mai temate in chunga lu rual chuan iswa lem le cross hi alo in tar chewa angai nat zong ani haulo ma se in chung lu ma a phe khok an phel thlap thin te chu adu zong takalonia an chu me siam sanga sos rimero adu zong ani le talo chuti lain chu e ma akut sil le mai phi an ti thlap chu adu le hle maya ma se chopstick a mang thiam lawe ro a buai hle tema chuan apa in mi khwal te chu za hle tur ti alo shil thin angin Sheldon a chu a khuma amutira Sheldon a po a chunga chuan alom hle ani in lama chuan Mary in Sheldon a om dan dang lam lutuk chu George le mi moi te hne na alo soya ma se an ni chuan engma chu tiang dang laman hmu lo thu an soi thlat thung lelama Sheldon a chuan tema hne na chuan ka thuruk von hian mindel rid lutuka ka soi chu anga yani atia tema chuan ani soila ati chuan Sheldon a chuan soilo turin ka intiam to a ka soi theilo ati le boxi chuta tema chuan Catholic in lo chung apoi hle mai puithiam hne na an in puang mai thina ati chuan Sheldon a chuan a that chu ani chuan Catholic in boka kalo in puang ange ati a
tema chuan pui thiam ani lo thu soin Sheldon apu in Catholic ani big lo awangin adik chia thu asoya ti chuan tema hnena chuan a in puang fai ta veka a in puan lai reng chuan zang huai hian a in hriani chuna apa inaron hruai le a Sheldon a chuan lung oilo zet hian ithuruk zep turin minti a thil thalo takani ti in apa chu amingai san te anga mi fing tak ni lo ma se a role model anga a entrin thu ashila ma se tu na chuan chu tiang chu ani therin to lo thu ashil zui lungai su dial kan siam to a ithuruk chu kala zebreng thawang ati deuh muk mai ani George chu afa pathu soi chuan a khoi hle ni inalang Mary bula kalin thil shil tura nei thua soya Mary chu alo sangal phat mai chuta George chuan a soi chan ma in chan thatak wangani ti churing top phot mai turin a shila Mary in engthil chia nge ati a zole chuan George chuan inu thiam lo vek so lom ti in mi moi chu apu ta veka chuta mi moi chuan hre tak chungin zuru ilaya motor khala wanga manani thu chu a soi ta mai mi moi chuan ka khalpo ani che alo ti in Georgia chu bara a hruai ve mai thu te chu asoya Georgia la chuan anu in ala shelewe moti in pathian mengin ka soye voi khatma bara kalakal ngai lo shim shim alo ti mi moi chuan anu in a hriat vek to thu aron soi zewa chu vele Georgia chuan o voi tam takakal to ati zui ngala Mary chuan a thu hriat chu oi harsa ati hle mi moi chu arui deu ema wangin Georgian motora khalsaka police in anti din vela mi moi chu driver seat a thu in ama khal angin a in soya an man phata a ti chuan Georgian abel chuak ta ni chutiang thu alaka an zep awang chuan Mary chu athin rim hle a an pathum chuan a soile ma chu mi moi in a riak turin atir phei tangal Zana chuan Georgian mi moi nena chuan min hovia wang a atia mi moi chuan teunang a holu tukringot ti ena chang nima sela mutura Georgia alu urwalin mi moi chuan Mary a kol ngala picnic na athil thleng Georgian biak in bula an thlai chin a zun khum thu te chu Mary a shilta veka Mary chuan khang thlai te kha ka ena sa asin ti in aron thin rim hle tu khatsu mi moi le Dr. John ate chu Sheldon ate ina an leng luta Dr. John chuan George nena a thopui ten research an nei mek thu soin phir u nau zir chian na an nei thu ashila George chuan engtia zir chian na mo ati chuan Dr. John chuan science strong kam takin alo shilfia George chuan a she thiam lo chiang hle ti chuan George chu shilfia le in zona engamo an zo tur thu ti an shila test chu Houston an nei tur ani dona wangin George chuan hla ati dewa ma se darkar khata dollar somnga an hlodon baka petrol man le an sin zo zong zong an tum sak tur thu Dr. John an soi chuan a phur hle George chuan Mary chu ti pui ngalin poisa an hlo nual thei tur thu te chu ashila ma se Mary chuan a fa te chu angai tu ema wangin arem ti chi alawa achan chu misi chuan Sheldon a ai fing lo bi ka ni na chu she omati pha te a hlawa chuti rualin Sheldon a po midang aya adang lam na chuan aril rulama ngong thalo anei pha te chu a hlawani ma se George chuan thiam taka soipui zelin an poisa mu te chu an college kal hunata na khol that arota ti chuan Mary ril ru po chu a hne ve thei ta shamani Zana chuan eilain George chuan thulom soi tur ka nei atia Sheldon chuan Georgia a in bualem ni alo tivat ti chuan Dr. John a thu soi chu a soi chonga Mary chuan intiluina a lawania indule du lawani mai ati chuan Sheldon chu alo phur hle maya ma se misi chuan alo du ve tlat lo ti chuan voi khatal ti chin turin apa chuan angena chuta misi chuan changle alo ngena George chuan a leisak tur thu shilin ani ai ifin zo karing tlatani ati zui atuka Houston chuan Georgia ti lo zong chu an kala ti chuan Sheldon le misi te chu test an nei pui chanta zona te zotin cho tur tlema zong an pe boka
Sheldon chuan fing tak le tha takin zo na te chu a chang zela chuti lain misi thung chuan thu holam tak tak soin Dr. Sandrai chu zo na te azod leta asam chu thla a in me arin zok thu te ashil an chan don tia camera an kam chu veilama da turin angen le a chan chu alan that na lam zok ani wangani chumi zo chuan an chan theidon ta mo tia misi bok chuan kod var I ha tinge kong shen lo ipian atinal le zwal don a sin atile chutianga tes an ni puilai chuan room danga TV atang an lo en thup maya chuta misi chuan Sandrai hne na chuan Dr. Pakhat zok Dr. Pilsona Khan astar se ania atile Dr. chuan a oilo thu a soya chuta misi chuan aziak le chan chi atia Dr. chuan engtin nge isya ti ina zota misi chuan ishat lo lain imonga en renga lom ti in alo chang vele ti chuan test chu an nei zota Dr. Tele Mary te chu an in bia akar le in rin nia test an nei le tur thu te soin an in thla liam ta ni Dr. Pilsona chuan Sandrai sam thla chu alo notice in me ati thu te shelin Dr. Sandrai po chu alom ruhle akar le Houston chuan an kaleta thalaka an thil mu te chu soifia zel turin an ti Sheldon chuan scientific deuhin achanga thalaka mi te emotion chu a hrethiam lova chuti lain misi chuan thalaka mi te chu an lungai thu te an hlim thu te chu a soifia thiam em thung chumini chuan Dr. Sandrai chuan misi in aron angin kong shen aron shreng tangeya misi chuan Dr. Sandrai bola chuan kapale Georgia chu football player an ni an inkop chota kanule kapila in Sheldon na an ngai sak ema an pathumin an inkop le ma se ke chu ke ma chau hian kanimai atia TV atanga lo en reng tu Mary chu a in thiam lovin sheomati hle misi in Dr. Pilsona nen enge in chan chin ni zel ati chuan Dr. Sandrai chuan camera mel zeu pa in ithil soi zia chu ka shelo atia chuta an misi chuan in lafing zet hian camera uma wangin isoi du lawani mo alo tile ti chuan test chu an zo le ta an ho konga Mary in misi chu a restaurant chul du na zota Sheldon na chuan alo thik hle misi chuan Red Lobster kala du thuwa soya chu George hanena an kalto na mun kha ni misi po chu a hlim ve hle chumi zan chuan misi chuan poisa an hlo ti chu Sheldon hne na chang a hre chuaka ti chuan apa hne na an hlo chu in sem arota a chan ve a phut ve ani an hlo za da zo chuan George chuan dollar sari le sen som nga ani thuwa lo shila a half chu eng zan nge ati zui zat boka ti chuan misi chuan a han ngai tu awanga lo ngak lok ti in Sheldon a room lam chu apan ngal Sheldon Georgia chuan apa hne na Soul Train show kha enang atia apa in achana zo chuan in thlashun na nei me alavin Georgia chuan chu show a chuan kanupui du zong ka mu alom ati hem mai ani tum khat chu Pastor Jeff and Mary chu Halloween lo thleng mai tura chuan show buat sai turin angena kumma salama an lo ti to Hell House chu TV a entir boka chuta chuan tharum thon na tam ema Mary chuan thalawati hlea ma se Pastor Jeff chuan chung swal na sang an lan tir mang chuan mi te chu pathian hne na hruai an tum thu te asoya tun tum chu Mary in buat sei se adu ani Pastor Jeff chuan midang te pathian hne na hruai na hun rem chang tak inei do na lom mishing swal na sang lan tirin atia chuta Pastor Jeff secretary peki chuan hur herna lam hoi ititel don ani chuan film khurle ro nikum lama po achang tu zinga mi pakhat chu arai ringot ania alo tivat in lama Mary chuan phur takin achung te chu ashilve Hell House an lo ti to chu Heck House tia thak atum thu te asoi boka George chuan anupui chu alo phurpui thiam ve hle ani skola chuan Veronica in Sheldon a akwa lai chu Georgie an lo mu Sheldon hne na chuan thil zia azot ngala Sheldon chuan Veronica ichu match azir tir thin thu asoya
chuta Georgia chuan min in hmel hria tir ro atia Sheldon a pawh chuan a in hmel hria tir ve mai bawk lelama Mary chuan actor Jean a va hmu in an project chungchang te chu a soipuya Jean a pawh chu alo phur hle maya a idea te chu alo soi zung bawk Hek house a chuan room 7 a sualna chi sari lan tira du'a chung room a chuan setana chuan mipui te chu a hruai kwal don ani tia soi zungin a phur to hle ani ti chuan atuka Hek house an channa in tur chu an veina chuta Jinan a script tur te chu alo zia vek to thuwa soi chuan Mary chuan script chu ka zia tur alom alo tia Jina chuan izia angai to don lawani chu ti in alo changa Mary chu alom vaklo atuka chuan Hek house a chang tur te thlanna hun chu an neya Jina chuan adu om ang hle maya kuta in thlak po chu ti tak turin ati lui zelani ti chuan an poster tur po chu alo siam tir thlap to maya chuta chuan Jean Londi production ti chu a chuang kwau mai ti chuan room 1 a lang tur hur her na swal chu Jina chuan arwa mana mi pa le me chemu dun lai chu lan tira tumani an boy pui lain Mary chuan alo thlop lo hle maya mi hmu'a chutiang pholan chu adu lo thuwa soya ma se Jina chuan ati tur chuti tir mai tur a shilin in lama lo va ho tur chuan atia Mary chu a in sum shama in lama chuan a ho zu ve mai bok show an nei hun chu aron thlengta in chunga chuan show en tur te chu an luta chuta Jina chu setana lema changin aron in lana en tu te nena chuan in hmel hria tirna te an nei lain Mary vantir go anga in thuam chuan alo thlir renga ti chuan Jina chuan room te chu fankwal puya asom chuti lai chuan Sheldon te chuan Candy an lo khon kwala Billy chu Superman angin a incheya Missy chu Cindy Looper angin a inchei boka tema po Wizard anga inchein Sheldon a thung chu Carl Sagan angin a inthuama ma se Candy petu te chuan chu tunge an lo shelo lelama Georgia chu Veronica in nen an thuduna Veronica is one zial zu in biarte a inbok chutia anti ti mel lai chuan Hek house lama ve thung chuan setana lim chuan an show en tu te chu alo shwai kwal ve meka Mary chuan ronti boin until ti lai chu thil tha ani lo thu te aron soi ve a ma se omzia omte chiam lo chuti lai chuan Georgia te chuan lo in case mol mai Veronica chuan an ina tu ma an omlo thu soin an ina kal turin a soma Georgia chuan alo orang kher mai Mary thung chu pathian lam ngai saka pantu an omlo awang chuan alungaya alo vui ve na samai chuti lai chuan Pastor Jeff chu makdeu maya inchein aron lang ve hlol maya tinge iwalungai mel ve engkimakal tluan em hi donation kan hmuhnem to lutuk aron tia Mary chuan poisa mu che em ni iril ruwa om tia zotin Pastor Jeff chuan poisa te chumitam tak tran puinan kan mangdona lo matia alua grab chu the phein a chwa san le tangal chuti lain Veronica in Georgia chu Hek house lu puya asoma Georgia chuan an ina kal chu adu zoka ma se Veronica chuan Hek house kal masak phot chu adu utlata wangin she tak chungin Georgia po chuan alu pui ve ta shama in chunga chuan setana lim chuan meichia le mipa mudun lai chu entirin nupui le pasal nei ve an ni thu te chu asoya chuta Veronica I chu trap chunga tlan chuakin Mary bula chuan atlan pheya anun dan thalo tak te chu simadu thu asoi tamai chuti lai chuan Georgia chuan alo en ve renga poyati in a uiru tak zetani lelama Sheldon te chuan Candy an la khon chun zom zela in pakhat an kalna chuan Sheldon chu Carl Sagan angena inchei ti alo shithiam ngal chata chutia a inchei dan lo hriat sak tu atong ve ta chu alom hle ani tu khat chu Sheldon chuan Natural Science Museum a carbon dating chungchang lecture ngai thak adu awangin apa chu asoma ti chuan in rinnia museum lampan chuan an kal tangal chuti lai chuan Georgia le Missy te thung chuan an pi mi moi an puya a pasal bungru hlui vel te chuti relatumani Missy le Georgia te chuan lo an beiseya
pimi mo in an inchiar zat a zo chuan dollar nga ve an lo phut ve a chuta pimi mo I chuan chhun chaw tur an pai lo awangin an chhun choman te chu akat sak ve le a chutia an hlo le an eile in man vel a chut sak nu chuan misi te unau chuan dollar ni ve an balet jok dai mai hi alo ni a hlo an be se ma kha an ngai chiang hle Sheldon ate pa fa po chuan museum an thlenga Sheldon at chuan thutpui kherangai lo thu soin George chapo chuan a chua san ve mai boka ti chuan pe chi aron lang vele hlol mai Sheldon at chu alom te chiam lova ma se pe chi thung chu a hlimin Sheldon a bula om chu nuama ti hle ani George chuan cafeteria a arsale beer in chopin a sport ngai nat ber mai football chu man hlati taka ena tuma chuta pe chinu Lindai aron lang hlol mai Lindai la chuan an nu ba in kar that lo thu soin an in chen lek thu te chu a shil bor bora George chuan ngai thlak sak lo em chu nuam ati chia boxi lo in khela en du boxi chu kalson wat se ati ru hle lecture an ngai thak lain pe chi chuan boring ati thu soin Sheldon chu chua puya asoma Sheldon chuan apa hnena lecture top thlenga om tur thuwa soya wangin alo hniala chuta pe chi chuan ti khan no te angin lo thu ro atia a chua san zui chu vele Sheldon chuan no te ti chu alo du lo na samaya atlom lalu tuk chu a chuak ve top mai ani lelama George chuan pe chinu Lindai vui vai na te chu alo langai thlarenga a pasalin a fanu a enkol dana alung oilo na te chu a soi zela George chuan aning to hle in khelpo ril rupe takin a en thei boxi lova tilang si lovin a thin rim chung to mai ani chuta Linda in engtin nge in haw mi alawa in om thei zoka ati chuan George chuan tektik thadeu kan neya lo matia Linda la chuan azo chiang zel mai sia George ning to lutuk chuan kan ngoi top zel chu ani mai ti in a chang ringot mai ani thok le khata Linda chuan min mulo angin omang che ti in kun chungena kalson thut mai George chuan makati hlea chuta pe chi pa beria aron lang hlol maya anu pui chu aron zonga George chuan a mulo thu in alo changa George chu ala nui lui ve sham thei chokani George chuan football ngai nat lo alo zota wandoi thlak takin beria chuan alo ngai na hau lo maya chuta beria chuan George kalo in bun ruak thei angem ati tamaya George chu a beidong chiang hle lelama Sheldon le pe chite chu museum an phochwa stone chhun laya mi te lem omna a chuan an thua pe chi chuan anu le pa te chu amma awanga an in hona sa thin thu te ashila chuta Sheldon chuan ka in chuang khop mai ke chu kanu le pa te in kar siam thatu kania tia changin a in ti thei viawani chuta security in aron mulol maya an hlau thong hle ina an ho thlen vela George chuan anu pui chu apom ngala Mary chuan alo she thiam lo tak zet chuta Sheldon an lecture ngai thlalowa pe chinen an lo chua ruk dai thule security in aman thu te chunuam ti taka soi velin Mary chu alom lo hle a chutiang thulom omani lo chu ati chuan George chuan me chianen boina an tok ve ania ka chuang ru hle asin ti in alo changa Mary chuan thin rim in sum ti hriat takin ole engma ka soi zom du to lo ati deu maka chu vele George chuan kha tak kha lom ka mangai em chan che alo ti a Mary chuan George thu soi om zia te chu a she thiam lo hle tum khat chu pimi mo in Sheldon chu video games alei saka ma se Sheldon chuan no pangkhel tok lekani thu soin alo du lova a hun hluta khoral nana video games man chu adu lovani pimi moi chuan a tha ke ma in ka khelanga ani maya lom atia chuta Sheldon chuan awanu izat thlak don ve kum upato takina hetiang thil thar an han man ve hi chuan kanuya zatlat zel ati chuan pimi moi chuan a zaga dek saka chu vele Sheldon po in a khel tur thuwa soi vetani an khelma in Sheldon chuan instruction te chu a chiar ma sa zeta mi moi chuan alo ning hle lelama George te pa fa chu har shela te workshop a chuan an vakala
an truck chu asat ema wangin check tir an tumani George chuan radiator thlak angai rin thu a soya chuti lain Georgia chuan thermostat a in hong fu tok lo mai mai ani a rin thu a soi chuan harsela chuan a soi dik thu chu a shila George chuan makati hle mi moi le sheldon ate chuan video games chuan kelchan vedon ta a chu game a chuan an di tur ber chu lalfanu chan chu ania ti chuan an pahni mingbel khomin Emelda Showman ti chu player mingatan an chulut ta ni Sheldon a chuan game chu a khelchana puk chunga alu chuan a lo omati thuwa soya mi moi chuan khelzel turin a lo ti ti chuan a har chho zela mi moi lo tanglu tuk chuan ti dan tur te chu a lo shil ve mol boka ti chuan mi moi po chuan a han khel ve ta a rin ai takin a lo thiam zek mai in lama Georgia chuan anu nena harshelan part-time job offer thuwa shila Mary chuan school bana football practice ingai boxi chumi zoa na I thok lenga engtik huna ange I homework iti ta kang aloti a chuta misi chuan engtika ange a homework ati ngai chuan aloti le manmo Mary rilru chu a boy hle maya Georgia la chuan adu tlat mai boxi a ti chuan Mary chuan a grade a niam pha chuan I ban san ngalang ti a shilin a phalsak ve ta ni atuk school bana Sheldon a chu phur in api in lama chuan atlan ngala ti chuan video games chu an khel le ngal chara mi moi chu atang maya Sheldon an ti dan tur alo shil sek mai chu aning hle ti chuan mi moi chuan dan zam le chu adu ta a chuta chuan Sheldon an thluak mananga ina chia a khelanga mi moi in tharum man na chia a khel thunganga a khel lo zok chu an lo ngoi don ani ti chuan mi moi chuan a khel chun zom le ta a Sheldon a chu tonglo turin alo in sum na sa hle zanri an eilain Georgia chuan harshela nena karan siam dan chungchang te chu alo soimol mola chutia an ti lai chuan mi moi le Sheldon a chu manmo ta karon tlan lutin an chu ei tur ve chu la in an chuak le ngala midang ho chuan makti takin an lo en ringot Zana chuan Mary in Sheldon a chu avakawa an pi tu chuan omshan chu an shehle Sheldon a chuan mi moi nena chuan atel lawa khel lo turin a cha mi moi po in a khel lo tur thu a lo shil Mary chuan anu chu kumengzat nge in ni to hi atia chuta mi moi chuan thildanga chang lovin a le lo chua khum ringot Zana chuan Sheldon a chuan video games chu amang phan hiala mi moi nen game chunga chuan an lo velani chuta a thang har hlol maya mi moi chu avakol ngal mi moi in rang taka phone alo chana wang chuan Sheldon a chuan a rin hlel pha ma se mi moi chuan bedroom a akal lai tak ani wanga ni thu soin alo pha ve bok Sheldon a chuan kalo kol le ang cheti in gol chu ada a en len na mangin api in chu ava en takngala chuta chuan atel lovin video games chu a khelti a she chuaka api chu kol le ngalin a chua chal zui tim kan ni kha tinge ka tel lovin lo khel atia chu vele mi moi chuan kada nga le ti in kol chu anda ta ngala Sheldon a birthday ya en len na alo pe kher chu a in sir ta hle ani atu ka chuan Sheldon a chu school a kal dai sia mi moi chuan video games chu a khel chak to boxi Sheldon a tel lava khel chu angam to boxi lava aza zek ani ber chuta a in sum zo to lo chu an school a chuan avakal ta top maya an zirtir tu nena chuan Sheldon a pi ani thule Sheldon anu te chu na takadam lovin azwal le thuwa soya anu te chuan Sheldon a mu nge adu angin a soyani ti chuan mi moi chuan Sheldon a chu hruai ho in video games chu an khel le ta a final boss an be to don ani chuta chuan mi moi chuan Sheldon a chu khel turin atia Sheldon a chu alom hle maya api in ama rin na angati a hriat chuan a in chuang ve kher mai ti chuan an khel chan le ta a mi moi chu atangin alo auna sa hle lelama harshela chuan George nena chuan afapa Georgie an talent thatta ka nei thu soin
Georgia chuan tayar chu apop na laya hria theile thua soya sabon phuan mangmia lova a ko om na laya chui chwa zung zung thei thua soi boka thil thlon pe ka ni thu te chu shilin George chapo chuan a chuang ve hle ani chuti lain Sheldon na chuan final boss chu alo ne ve che a lalfanu chu an chan chuak theita mi moi nen chuan an lomin kan chake ti in an awa ma se a hnu loka Sheldon na chuan ani tu na enge kan ti ta kang kan nun dan pa ngai ang khan kan omle top don ti na em ni ti in mi moi chu azota mi moi chuan ani mayang chu emo dora kalin video games dang kan lele thei atia ti chuan man mo takin an tlan chuak zui ta ngalani